la nghal chuat chuat ang khawi ui ha takah kan hmu ta Pi Lalmingmawi khiang te a sermon ngaih dah ho ka ngaihsang em em khawi maw hei khalai nge aw hei maw ei kei chu nangmah pawh tak hmuh hma hianin kan nupa hian kan lo tui tawp a i sermon rawn dah hi maw kan ngaisangin leh ka tha hei thlarau chakna min pe tawp a nih chu hei ei rawn ti leh rawh i reh rei kan ti lutuk a maw ni dawn e tiraw nau kha pakhat tiraw i neih tawh kha e e. Tichiah aw han la ngei ngei teh keini chu kan last studio umm thleng ta e a dik a dik chiah a mai hei hmunah kan thleng ta hetah hianin hei hei a va pui tha ve hei hi hei hi ka hria. Iowa kan hmu ngai eh pawi lo pawi lo ti hian ti mai ang umm hria em hei mawle ti hei oi awm lo ka tho phang chai ka mit a bui mi zan ka mit a thak lutuk a maw ka mit a bui a hei i duh em nang chu Hei tawh hi kan kal kual ve rih rih aw pawn lamah pawh ti hian waiting na a awm nghal bawk a ti hianin heti lamah hei view hi nalh tawp a ni chu maw. Khaw a van nalh mai mai view chu nalh tawp heti hian a dawr chhung a nia hei kan nupa in kan hmai min khawih sak dawn a nih hmel hei kan van nei tawp. Aw tah hian a chhung a hei chu darthlalang emaw ka tia min lo awm reng a ni maw darthlalang emaw ka tia min lo awm reng a ni aw aw hei duh duh kha min khawih dawn hei kha kha eng nge i tih Hei heti hian sam to ruak ang kha maw a to tur ang kha kan han ti a nih chu. Kalna ka dal che ai sorry mipa ho mamawh tak a nih kha tiraw kan pa ang pawh kan pa ang mamawh tak a nih hi bungrua pawh a ngah hle mai. A lo van zau ru ve a chhungah a lo awm zel mai hei hei floor a floor tawp nge building tawp in eee khei khei turu lutuk a van lawmpui tak che em ve Pathian in mal Pathian in mal a sawm lutuk che sermon i rawn dah. Atang hrim hrim hian mi tam tak thinlung a khawih a maw? Kan nupa pah hian kan sawi ziah. Indiana a aw nih chu. Ni dawn enge ni. Eng i thil pek min pe dawn a dawrah mah pawh min hrit tawn a wow ka ngaihsang zawng tak khawi maw thlak ho lah tikhianin aw ui a mawi lutuk kha maw aw tikhianin ei ka duh lutuk khawi kan lo inhlah Ka hmet char char aw. Hello lutuk ui a zo zia rawih mai dawrah dawrah nge ka tar ang inah aw ni hei hi i duh duh na aw ka in a chi ve ang ka lawm lutuk hei takin ka inhmu thei chu chu lawm a lawm awm tawp kum engemaw zat lai hi sermon dah hi kan lo ngaithla ngai tawh a maw a takin kan len hmu lo a rawn comment thin a ka lo i nula lai ni tawh ang chu tawh kha nula lai tang ma sermon rawn dah hi chu i Nia, kan ngaisang hrim hrim tawp a ni chu maw, nula laia sermon rawn dah hi kan tiang Pathian vei phah hi an tlem a ni sawi chu an awm lo ni loin kan tlem a ni chu maw, chuvang chuan chung tiang zingah he takin pasal a nei tawh hnuah ka han hmu thei a, i rawn dah leh zel turah beisei ang aw, rawn dah zel tawh Keini tih hi chu a thlarau lam em em lo a, mahse a lawm tho ni e. Hei zawk hi a hnung maw? Chuan ropui ve. A van lawm ve, a van hlu tak ve. Pathian khawngaihna zar mi leh aw tawh heng te chu maw a va han hlu tak em thil dawn a hnung ami kha eng nge aw e e e Miss Mizoram e in ti tha lutuk hei in lo lian a nih hi in dawr hi maw e pa ber hi a van mawi leh dawn a van rawn mawi hawng dawn ve an ve e lo duat reuh aw sen tar mai lawm kha i hmai i hnar te pawh ui ha. Niang chu sap hnar tawk an ti ang tep i ang tep a ni kha kha eng nge an tih vel aw a an van ti ropui ve turu lutuk e a chhuak turu lutuk maw kha tak kha ni lo mi mamawh chu tiraw ni mai umm a thianghlim umm a thianghlim tawpin hnathawhna hi maw. Kan dawn chiah nia nangni chu min chhuahsan dawn tho sia kan tia umm kut kan inkhawih mek a hei umm an thiam an professional hlawm tawp a tin hnaih sawn rawng chi hrang hrang a awm bawk a. Enteh ui tin hi ka khawih ngai si lo a khi deuh a la hlap hlap mai. Man hla tawp umm hei thla engmaw zat lai kha min daih ve leh dawn a maw khi a inteh tawk tawp hei ha kan tin hnaih tur chu khin tiang khian kan hnaih dawn a. A zungbun hi a zungbun hi ni lo nail a rawn show takin a zungbun a ni lo a rawn tih lan hi zungbun ni lovin a tin hi a ni nail hi lan tel tho dawn a zungbun pawh hi Tan ngai loh leh kut ngai loh tin hei. A mawi lutuk. I rawn kal leh hunah kan thlak leh ang. Rawn kal leh hunah thlak leh tawh kan rei lo hi. Engmah ta tawh lo ni tawh. Lai te pawh hi mawi lutuk hei. In tawi mahse kha i chei thiam a maw nalh ve tawp A buai chuan mah mah a tawi ah chuan maw an chei kha. Extend chu in ning ang i zuk che leh vak vak ang sia. Rei daih lo tur chu ka rawh uih awm. A chetna tur kha choka ah che leh char char dawn. Laksak lo mawi em em hei. Hei rawn bawl tih tak hian tiam thei maw. Kan no kan no em em lo nan mahse hei kut ngai lo kut ngai lo tin te khan pu dawn a hei hming zarah lawm. Ui ha kan van chang che leh si ve kan hmai ti tur chu duhawm tawp a ni teh a tlei tawp tur a la tap a la tap eih lo a ni chu i hre em music a tha dawn hei hmai kan khawih tan tawh dawn ni hi. Min van khawih mam ve aw hei kan hla sar mai alawm kan hmai pawh. Hmeltha sa kan ti hmeltha leh za dawn. Hei class studio a ni aw nau pawn awm thiam an ti zai pawn zai pawh thei nghal vek hei eng nge hming ni a tuna Hei maw Spanish diamond glow ni ta. Tha tawp ta. Tuna kan hmang hi chu sensitive mask a ni kha maw. A en lo em ama a nuam i ti. A rim pawh tui lutuk. Strawberry ang tira. Ei chak tuk lo te hian. Nia a chaw a chaw te lo ngai a ni aw hei. Bye bye. Bye tiraw hei nangmah leh nangmah in hmu em? Bye bye. Zai thiam pa eh music thiam pa. Bye bye. Lo ti ve zel bawk a ui a tun lai tlat he nau hi a tun lai tlat ni chu a ei chak a niang ka hma hi puah chak a ni lo maw. Lunch. Thil hi pakhatah kan lo focus tawh chuanin thil dangah kan. Kan lawm lutuk a ui kan va mawi leh sawr sawr dawn ve aw vah chhuah piangin but bun lo ila tha tawh anga heti chuan ka tin min buaipui tu thiam em em bye bye an dawr hi ka khar pui tawp a ni hetah ka kut min aw ka kut min buaipui tu an ti leh ang ui hei an dawr hi ka khar pui tak tak a hriat reng nana kan la nge nge ang e aw hei.